tun tuma hian pran leh pi pen dil na chung chang kan en ho dawn ani new pension scheme ah hian a poi mo ma sa chu pran number nei ani a sarkar thuk tharan lo umreng rengin anti tor ma chu pran dil ani a

Uh, an exact tree kan ti te an di a ah, ti chuan phone akhan google kha click form kan download don ani ma sabira chuan i s5 download kan tu tumanga nps an s5 dia kan click kan download tur hiti hian ronin pe a ah. chumi so, chu kan click anga pdf in a form lo omanga chu kan download anga dot le chuan prandil na form kan ti mai csrf akha kan chhulut lenga ti chuan drop down option an awm anga ti hian download tur hi kan click leh mai anga form hi embi paka hian additional nomination nomination da bill na tur form kha angai leh a chu <ís tôi muốn> chu <a AUT1> ti hian NPS additional nomination form ti in kan search lang nga ti chuan drop down option book atang hian kan download lang nga ti chuan form poimo pathum e kan download ta form te hi pen tui kan fill up vek nga tin box chung hi horopuin e fill up ram ram tur ah. a om te hi a4 size a prina e phek le lam chaw man tur ole tuna chuan anexer s5 fi fi lap tur hi he, hemi hi he asena kanan zik bik hi e fi lap tur tan a poimo chin chu ni a dbo registration number hi a poimo em em ani chuan hi phek khatna alo ni ta a thlalak color a background of var man turani a ming kanziak nga pa ming le nu ming a oma pian di ti chuan pian na mun ram le kopui ta ming te, te kanziak zia ka nga fiat ta kin hen kan, kan ziak te hi pen tu i kanziak turani, ziak tu ra hi atul kan ti chin hi chu chiar thei turin zhiak ngay ngay tuur ni a. Dot le suan identity proof na ni a. Voter ID le pen card ka man may tuur ni. Pen card ni ngay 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 ti shiat tuur ni. Di suan address aran om le a. Address hi le ka te alaw tlhen na na. Kan address chiang kuang tak man tuur ni a. Landmark kan tiang si te pin code kan ti te. House number ati i tsuwan building bing tepo xa ziak tel zelat xa ni i tsuwan correspondence address le permanent address kan ti hi ayin angan i tsuwan permanent address hi a detail sa hi fill up kerkera nga i lo fa kan tikma ya nga mara i tsuwa dang laman i tsuwan e correspondence address ang de u xan e eh, fill up le turan ni ah yeah. contact details sa hien phone nambar mobile nambar da nga nge i nga email id po hi da tur ani mobile number da hi ni apoy mo ani ti bank subscriber bank details aron omta bank account nge nge nga ya chuan bank account number te bank ming te a branch le address te chuan pin code le IFSC kan ti te apoy mo Zuana. nomination details sa hi chu hemi hian he, he, pakhat chaw da the an exact tree zo ni na download to ka ban May tur ani hm hela is one serial number 10 na hi pension fund ani a chu wang hei chu angai lova e fill up lo mai tur hi active choice assets allocation tiang si auto choice then ya hipo fill up ang lova <tip> hila hi fetka self declaration and the uh, US person ti akhi no ti tik mai turani ti chuan a hnuai lam hian subscriber signature o awm um, date ziak de, na turte ming

ministry detail registration number so one treasury code number basic pay pay scale and yeah this one detail signature le detail seal hi a poimo em em hi hi ti ngai ngai ani a hela hian detail registration number hi s g v a internal dia detail ten hi chon shetura ngai la ti chon treasury kan dor te po khi an tresa tura pe bila te po heng te lang fo thina a riet lo chuan accounts and treasury sa te po zot mai taila hemi serial number 14 hi chu corporate sector ho ti turani wangin angai lova heng te po hi ti angai lo serial number 15 16

Pathum da ngay ngay ni lova pat ni po da thiya, pakat po da thiya. Pathum kan da chuan, at noi zela kian, a zon zela, detail ki fill up zela ngay ni. Nomini te address, ziak te oma. Nomini te po hi, kum tling lo te po hakan da thi. Thoa, ti chuan a date of birth atang in kum tling let tling lo kha en tur ani y a kum som pariat l i n g lo kha kum tling lo kan ti chu ni a ti chuan relationship a hian subscriber ti ne na ni l a i chin na nu fanu fa pa kan tiang chi kha ti chuan an seri zia nge nge nga ya za khan in sem don ani som nga ni nga ni nga ang in example a kan han da a ti chuan domini pathum na zok hi kum tling lo ni v a n g i n guardian meri lalmoi ti in kan ziak ta ni ti chuan hnuai khian subscriber in signature pek na tur oma ti chuan ta hen video seal le di video signature registration number te ziak na kha oma eng ge ti nge nge ngai kha ani a ti chin kha e a form csrf hote kan feel up chin khani ta pran dil na bi khani ta tu na hen pi pen dil na en le tai la pi pen dil na chu a next one le next two kan ti kha an di a ti chuan a next one a khian sarkar thok ming te a designation te a pay scale te a pian ni a join ni le a basic pay ti chuan domini a ma a kan zia to zong zong khati dang lam lovin ti khian a ngai vek ziak le tūra nī. Tā hēn mī shāng tē kān ziak tsūwa dīl nā hī riziak ka nī dōna. Tī tsūna nū ikhēn sorkānt hōki nā sīgnei ca rā pēk na tūra, lau ām vē le ā. Tsūna annex true wa, lau ām le ā annex true wa, tsūwa nā tūna annex uwa na kān ziak kā ziak nōn le ngā ya hī hey, dīdiaw mīng tē, an kōt nambar tē le office address. Zōng zōng kān ziaka tī tsūwa nā subscriber ming te a designation a basic pay a pian ni a join ni ti te nomination details ate kha ma kan ziak to zong zong kha ti dang lam lo vin nga i ve ziak le tur ania ta hian kan ti dang lam chuan dil na kha reject tur ani chuan so, a noi khian di deo vin assign nga seal chut bok tur a. kha zong kha pi le pran dil na Ka n'e n'haut h'i ts'u n'i a t'i ts'u n'diil n'ak ha'i appointment order teh DPC meeting minute attested photocopy te e, MPSC l'a n'a ya. DPC l'ak t'an ts'u n DPC meeting minute h'i n'a k'er l'uwa pen card le voter ID ka'n s'el t'sek teh a xerox copy k'a ka'n t'il wik buka n'a t'i ts'u h'eng i form te h'i. ayin dot dan tur takin kan sila nga accounts and treasuries saan bariram hun rota ton may tour andi